mi vanneite anga langte hi otsu iche vela nangma anga thokrim ve chuang si lova lotling tamai te imu hian otsu mi then khat hun rem chang thazok an nei awanga mason ta te imu wangin tuna inun hi beidong so in pek na tel lova lotlin na lo thleng hi a rei ngai lo champion zong hi vanneite na wangin an lotling vek lova an na thona a thanem ngai taka an in pek reng awang le thing chu eng ang pu in lian ma se ni tin shelava an ki zel awangin mun sang tak an thleng thin ani ti theingil ngai su achang chuan muthil ichak ema ma se thanem ngai taka na tho chhun zom zel turin in nor thin pressure tam lu tuk awangin tlanchia tu thin mala atop thlenga tor chua chu i thlang zoka achang chuan thop chua hre viau thin mala ti tur ilama bak te ti fel turin in nor lui chang a om fo thin heng i peilo ber lai po a in a tho thin te awang hian mi vanneite an ti zong te ma i thlen khal thei ani ti i thim lunga i vong reng don nia